Parapam parapam pam pam parapam parapam parararau piu piu piu. Tun tum chu Aliens lampang sawi ve thung ang aw. Kum 2024 khan kan khawvel tuifinriat chhung atangin UFO tam tak an rawn chhuak a. Aliens ho chanchin hi a interesting em em na chhan pakhat chu Pathianin mihringte hrem nan khawvel puma tui a let tir khan he leia nunna awm zawng zawng te chu an thi rem vek tura ngaih an ni a, mahse in lo ngaihtuah ve ngai em? Thil siam tui chhunga khawsa chi ho te kha engtin nge an awm ve tak ang tih in lo ngaihtuah ve ngai em? Pathianin tui a let tir hma khan kan khawvel chhunga cheng te chuan Pathian thu awih lovin sualah an tlu a, khawvel chu chenna tlak lovin an tih bawlhhlawh thu kan Bible in min hrilh a. Heta a Bible in kan khawvel chhunga cheng te a tihchhiat tur a sawi zingah khan tuia cheng chi te pawh a sawi tel ka ring a. Mahse Bible hian tui chhunga cheng thil siam te chungah eng thil nge thleng ve tih chiang taka sawi lan a nei lo. Hmasang kum tam tak liam ta a ziah lehkhabu hlui The Book of Giants tih hi a awm a. Kum 2000 vela upa lehkha zial puk pakhat chhunga awm an hmuh chhuah a ni a. Heng lehkha zial hmuh chhuah te hi an hmingah Dead Sea Scrolls tih a ni a. He lehkha zial chhungah hian vantirhkoh leia rawn chhuk thla te chanchin a inziak a. Chung vantirhkoh Fallen Angels tia sawi te chuan leia mihring te hnenah chuan hriatna leh thiamna te an rawn ken rualin buai nuai nuaina an rawn keng tel bawk a. Tichuan nikhat chu vantirhkoh te chuan khawvela nungcha leh mihring awm, khawmuala cheng chi te, a thlawk chi te leh tuipuia cheng chi a nu leh a pa pair 200 te chu la khawmin miscegenation tih an tum ta a. Miscegenation tih awmzia chu a sap tawng chuan cross breeding chi inthlah pawlh tihna. Chung vantirhkoh Pathian laka helte thil tum ber chu Pathian thil siam tih khaw lova thil siam hrang hlak pahnihte dah dun a, chumi chi inpawlh atanga thil nung siam chhuah chu a ni a. Heng vantirhkoh te hi thil an dil chhut em em a, thil chik mi leh fing tak tak an ni a, chuvang chuan an hlauhawm hle bawk. Tichuan, zawhna awm ta chu Fallen Angels ho chuan eng thil chiah nge siam chhuah an tum chu ni ta tih hi a ni. Kan tunlai hunah hian aliens tak tak te nena inbe pawp reng an nih thu chu thudik tia pawma sawi chhuak ram thenkhat sawrkar an awm a. Chung mite chuan aliens te chu kan khawvel tuipui atanga rawn kal thin an nih thu an sawi a ni. Thil mak leh thluak tibuai mup thei chu a va ni em? A chhan chu kan khawvela tuipui chhunga thil awm hriat loh tam tak kan la nei a, mihring tena kan la dai ngai miah loh tuifinriat chhungah hian a la awm a ni. Kan khawvela tuifinriat hmun thuma thena hmun khat bak mihring te hian hriat kan la nei lo. Chu bakah Bible atanga thlirin tui let hnuah tuifinriat awm dan a la danglam em em lo niin a lang a. Bible pawhin Leviathan chungchang a sawi a nih kha. He blob Dictionary-ah chuan thil mum nem, thil bial tia sawifiah a ni. Lian lutuk tak mai, tuifinriat a hmuh a nihna pawh a la rei lo a. Tuifinriat chhungril lam hi zirchian tumin luhchilh ta sela, eng nge thleng ang le? Tih hi ka rilruah a awm ta a ni. Comment section lamah eng nge internet people hovin an sawi en leh zuai zuai ang? Tuifinriat chhung zira fan chhuah tumin NASA hi din a ni a, mahse rei lo te hnuah an thil tih tum chu thulh lehin van boruak lam fan an ti leh ta zawk a, eng nge a chhan ni ang le? Kha lehkhabu Book of Enoch kha hriat chian tuma luhchilh tak tak chi a ni. Kha lehkhabu khan ka thil hriat thiam loh te min hrilhfiahin Bible hriat thiamna kawngah kawng tam takin min pui. A va interesting ve, thil eng emaw tak chu i buaipui chiang. Africa leh Haiti velah hian tuipui lam thlarau tih vel leh mit ngeia heng thil siam danglam tak tak te a tak ngeia hmuh sawi tur an tam lutuk. Thil hriat tam loh hi malsawmna a ni. Hnuai lamah eng thil nge thleng tih hriat ka duh lo. Anni chu tikhan hnuai lamah awm reng sela, keipawh ka awmna ngai a chung lamah ka awm reng ang. Thil pawimawh tak i rawn sawi a ni. Kan khawvel tuipui chhung hi fan loh leh hriat loh hlir a ni. I thusawi hian thlarau lamah min ti mur sung sung. NASA hian a hma chuan tuifinriat lam an zir chiang thin tih ka hriat chhuah chinah eng thil chuanin nge tawpsan tir tih ka la ngaihtuah reng. He thilina a sawi tum chu hun hnuhnunga thil thleng tur thupuanah khan sakawlh chu tuifinriat atangin a rawn chhuak a, tichuan mi zawng zawngin a hnung zuiin tam takin Pathian anga ngaiin an chawi mawi ang tih kha. Tuifinriat leh tuipuite hi kan khawvel leh mipui vantlang sawina a nia, mahse tunge hria, thil awm thei vek a ni. Tuifinriat chhung lam chanchin i hriat hnem pauh leh he thil hian awmzia nei hnem tual tual han ngaihtuah ve ula, ramhuai tam takin a taksa an luhchilh pa Isuan a hnawh chhuah sak khan vawk kaw chhungah a lut a, vawk kha tinge tuifinriatah a tlan luhna chhan? Nga tinge Isua kha tui chungah a kal? Bible hi a ropui a ni. Bible-ah a inziah loh chuan kei chu engmah ka awi lo. Khang ho kha ramhuai kan tih te ho hi an nih ka ring. Hetiang thil hriat hnua a hlau ve midangin awm em? Thil awmze nei lo mai. mai i sawi a ni tih te an ni hlawm a. Pathian thu hi hriat chian loh chuan kal sual pui awl deuh mai a nia. A ropuiin mihringina a ngaihtuah thiam phak bak thil a tam si a, kal sual pui nana hman dawn ai chuan hriat belh teuh loh hi a him. Pathianin hre tura min duh ang chin chu Bible-ah a inziak vek a, chutah chuan duh tawk mai ila. Hriat zau nan leh ngaihthlak dan thiamte tan erawh In the Beginningin atanga Bible hriat thiamna kawngah Book of Enoch, Book of Giants, Dead Sea Scrolls tih vel te hian min pui khawp mai. A zawng zawng erawh keini lo hriat thiam phak rual a ni lova, hriat vek i tum a, i hriat tam leh lutuk chuan i aa vek mai ang. Kan Pathian hi a ropui rapthlak lutuk. Ka vei deuh pakhat, a khawtlang leh mimal ang pawha sim daih chi kan sawi tel lawk. UPC leh Presbyterian leh Kohhran dang hrim hrim pawh kan thurin chungchanga kan inhnialna tawp thei lo leh Kohhran ang zawnga in en hniam, in hmuh hniam deuh tlat. A bikin UPC nih vanga hmuh eng emaw deuh tlatna kan rilru put hmang hman atanga kan inthlahchhawnna ina a rawn ken tel zel. Ngaihdan leh hmuh dan dik lo tak a sap tawnga stereotype an tih mai hi ringtu intite tana hetiang rilru lo la put tlat hi a zahthlakin a mawi lo hle tih hi i hre thar ang u. Mihring theuh theuh, Pathian lei leh van chunga roreltu, Pathian nung ring vek kan nia, kohhran hrang hranga awm te hi mak ka ti. Trinity leh Oneness chungchanga lo la inhnial luai luai ho hi chu Sir John chhanah what the very nice a kha a thusawi an la ngaihthlak loh vang mai mai mawle. Bible chungchang Genesis atanga a indawt dana a hrilhfiahna thawnthu angin a sawi a, a ngaihnawm lutuk, mi inzir peih, lehkhathiam leh hrezau thusawi ngaihthlak chu a man hla lutuk va ngaithla ve rawh u. Description ah a channel link ka lo dah ang. Kan topic Book of Enoch, Dead Sea Scrolls chanchin hei aia chiang leh zuala inhriat duh pawn ngaihthlak tur a awm vek a a channel ah mahse hai paih deuh a ngai ang. Trinity leh Oneness vanga inhnialna awm reng chhan pawh hi a tira chanchin tha rawn thlentu sap missionary ho leh kan Mizo pi leh pu te tawng inhriat thiam fumfe tawn loh vang mai mai a ni. Nihna duh leh intihria hre chiang zik Tluak si lo ho in an sawi a, min hrilh bo zo vek alawm. Pathian ah chuan minung pathum, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim a awm a, chung ho chu thil thuhmun kan Pathian vek tho a ni. Kan Pathian hi a ropui a, lan dan dang dang te pawn a in lan thei. Keini lo hriatthiam phak a ni lo. Isua hi Pathian a ni tih pawh amah vek tho. Sir John Chhanan a hrilhfiah thiam lutuk. Ngaithla ve ru. In var kuar mai ang. Kei chuan ka sawi ve vak duh lo. Kan insawi bo vek palh ang. Pathian thu hi uan emaw fiamthu pui nan ka hmang angah te khan in lo ngai leh ringawt ange. Ka mizia ka tawng dan pangai ve hrim hrim a nih hi. Nangmahni zawk in lo nui zel a, buaithlak alawm. Mermaid ho te pawh hi an awm ang. Khang Fallen Angels ho siam chhuah kha an nih ka ring. Mahse film, movie vela kan lo hmuh thin ang tur hmel tha deuh deuh, vun nalh deuh, duhawm deuh turah khan ngai lo ula. Tunge tui chhung a awm reng a, la hmel tha puak, hmui pawh sen tai tek, sam pawh nalh siau siau a awm reng thei ang. Rei deuh tuia kut kan chiah pawn kan kut tanga vuai zawr vek zel a nia. Mermaid an awm a nih tak tak chuan hei hetiang ang turah bakah hian ngai suh u. Kan khawvel hi mak deuh mai nia, milian te, mermaid te, lu lam mihring taksa lam sakawr tih ang chi te leh alien te pawh an awm a nih leh lo awm vel mai mai rawh se. Sap ram leh ram dang velah chauh hian an hmu zel a, Mizoramah hmuh tur an awm ve ngai lo te hi kei chu Ka lawm nasa nia. Han hmu ve vaih ilang chuan e. Khawng thlu nghal tawp a ni mai. Tung! Ka duh lo reng reng. Kha, ka sawi leh duah tawh. Ngaithla peih lo leh ka tawng hnem ti te tan a ngaihthlak loh theih aw. Heti chinah hian duh tawk phawt ang. A enga pawh chu lo ni se, nangni enge in ngaih ve dan? Hemi chanchin te hi in lo hre ve tawh thin em? Comment section lamah sawi ho na nei leh ang aw. Thirtu duh tak te, hun hman nuam vek ule.